Clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai le vek bole tun truma chuan Muchhip tlang kan ti fo tlang danglam le chanchin ngaihnawm tak nei kan pi pu te su nu voin thlenga mitam takin an la tlo thin Muchhip tlang chanchin tle ma zong kan ngai thho le donia kan soi to ngin Muchhip tlang hian chanchin anga khawp maya tharau mi ten tharau puran chok na mun ni in dam na tui po omin he dam na tui ina dam hi mitam tak an thu an soi bok video masa a sui pi nu le pulal nei kima kan kom na atang po khan tlang danglam tak ani zia chu kan hra thei ome mi then khat soi dana phei chuan Muchhip tlang le a che vel hi nakina chuan zofa ten kan lapan khom tur thu an soi nge nge remchang masabera tu na kan ngai thak aya chiang zok hian ron ti chhuah le kan tum don nia Zinghmun tlang chanchin ngaihnawm tak tak po ron ti chhuah kan tum bok don nia ole pi mahriatin Muchhip tlang chanchin tle ma zong a soi te chu I han ngai thate ang Muchhip tlang hi Burma Myanmar Ranchin state marlama ani a tlang dung sei tak len tlang dunga ani chu wangin Muchhip tlang soidon chuan a thut mun len tlang hi soi masa ila len tlang hi tlang dung sei tak ni in chim le mar zong in a thluanga a tlang dung atang hian tlang sang tak tak in kho chhuak an oma chung te chu kholhring tlang boipa tlang khiang te tlang zong te tlang ram thlo tlang le Muchhip tlang te an ni a tin buanel chong tin le ri wang khwa po hi len tlang dunga tho ani heng zinga hian ram thlo tlang hi asang bera fit sang ria janhi somriat pakhat zeta sang ani tin len tlang boma hian Seipui bo chung Seipui tlang khua le khodangte an oma heng khwa te hi Mizo history khopoimo tak tak te an ni Muchhip tlang hi tlang sang tak fit sang ria janhi somsari pakwa zeta sang ani a tlang moi tak ni in atlanga hian phul rai zol nuam le zau tak a oma pangpar chi hrang hrang chokhlei nauban le ding di ten oma an par hun lai chuan an vul chu ka an moi em thin ani Muchhip tlang atang hian Mizoram khotam tak an lang theya lur tlang le tran tlang po an lang chiang hle ani furlai ero chuan chumin abo deuh renga thi po atam thin hle man lain Muchhip tlang a hian huai an oma an lalpa chu dar thang bunga ni anti tlang lian huai pani Muchhip tlang huai le Zinghmun tlang huai te hi anin ngei lawa anin do thin ni in an soi tun ma chuan Muchhip tlang a hian June July thla vela mulukol le sial sir an ron thlok lut chiam thina chung sawa te chu hmundang atanga ram huai ron tirlu ni in Muchhip huai te nen anin do thin ti in pi le pu ten an soi thin Muchhip tlang huai Muchhip tlang atanga kilometer ruk vela hla a hian man lai du lian ho ron chor chhuana Seipui khua a oma akhosa tu Seipui hing choya Seipui khua ti ani a Seipui khur ti te po in an soi bok thin tun thlengin Seipui khua hi ala oma Muchhip tlang po hi Seipui ram chunga ani bok kan pi le pu te Seipuyan lai hian Muchhip tlang hi an betana chuta tang chuan lu sei namten sa khosang an nei tan na ni in historian te chuan an soi Seipui kholal Seipui fapa hwal thana chu amumanga mi pakhatin alo bia a ithla tu te pathian kania nangma siam tu che kani min biala malka somang chia ka hwal himje langche alo ti a hwal thana chuan siam tu pathian in lar ni in aring ta a anupui ne ishiminen chuan biak dan tur an ngai to ta a vok pasut ngak talin lusei sa khobiak na sakung an ti chun lo mang tran ta ni Seipui le a che vela du lian tong mang te chuan an biak pui ve ta fika len tlanga an to lo hnu po in Muchhip tlang hi an betarenga an thiam hla a po hwal thana le ne ishimi hi an cham tel ta zel ani soidan dang le a chuan hwal thana mumanga hian Muchhip tlang huai an lal ber hi alo in lara sialin min bia ula leidau in nei chuan ka hum zelang cheu
in lam le ram lama mal ka som cheu nga damna le hrisel na ka pe bokang cheu alo ti a chuwang chuan sa khua anein an beta a Muchhip tlang beho seifa te chuan an ngai poimo in an hlau hle a puithu takin an bechin sa le ral kang me laka an khoveng him tua an ngaya chu ba ka bu le bal fanau le hrisel na konga te po mal somna an don pha ni in an ngai bok an sa khobyak ber chu Muchhip tlanga oma an ngai awangin kum thum dana sialin an bechina kum katla a kum tin vok som thum le arpa hlui senin an be bok thin tiang hian Muchhip tlang chu an bechin mani khwa tanga Muchhip tlang lam zel kot chhuah thingkung bula an ran hlan tur ho tal na mun bik an neya chulai chu thumhmun an ti Muchhip biak don chuan lal chu pui thiam ani a ro pui takina incheya puan dum le thiwal hrui khat akenga hlan na hmun an thlenin thi le puan chu thinga batin hei thiwal le puan tin a chhia thin Muchhip tlang biak nan hian a hmasapera vokpa som thum le arpa hlui senin an bia a chumi hnuwa kelin anhunung bera sepa thlasari chunglam man athiang ani chutiang ran hlan tal nana an thiam hla te chu sang o ka Muchhip len puin lo sang o ka sa thau le ka hlui khwang chalvom mei fual lo sang ang che ka ko chunga pangdam min thlak ang che nun sei min thlak ang che mei sen chak khaya min hwal himang che dole rala ka chem chung nung ro se ti in vok chu antala sial chu achunin an chhun thin asasera ar chu amor kim an pe a vok kele sial a chuan atang sangli athin sangli le alung an pe ani voklu le selu chu thum huna thinga chuan an tar thin Muchhip biak hi wantlang sa khwa nia sial po hi asaser an hlan hu chuan atoka akhwa in an e thin sadang ero hi chu saser an lan nu in upaten rama an e mai thin chutiang chuan Muchhip tlang hi an be thin ani Muchhip tlang hi zofa te tan tlang poimo kan pi le pu te sa khobiak na tlang hlu ani reng to don ani